Zonuam khorun tur chuan Pasalțha dar butale ai no la hovin tlangwal zanu fa aya tamma an thok chuaka hetiang huna hi chuan tlangwal zong an thok chuak ngai lova ralin an run pal thula tlangwal le Pasalțha engemozat chu an hu chia thina ni dar buta ho chuan rammutur tlangwal ho chu kot chua lampanin anin zui thanghal ngwa mai le Pasalțha Challura Pasalțhate Khawvel Chin Khawvel zun bungana Ziaktu zesilal rempuya Pachuau Chhiartu Lka Zote lian chingi chu akhua aharru thei ngei mai khami khol tangwal khan arilru alua tlat mai si a ngai tualo atum ngial po in arilru a chuan alo lang le thin tlat si a alano pan melte lul nen Pasalțha huisen tak zong ani nge yang le ti te in angai tu kwala Challura chu mu le achak ngei mai ma se zolur khua le an khua chu melma ang mai an si a chu tiang kara an melma tlangwal lo ngai ru kem em mai chu soi chu chi po ani lave tuna chuan lo lampo an zo fel to a bu seng hun an nga ka ni ber to zoka lo lama om reng ringot thula om heksu lian puiten u fa po khua an ho vele tange nge a ni khat chu lal ina lal le upa hovin zu an lo khon mek lain zonuam khua tangin khon bol upa rang chi ngale tlangwal pan hi an lo lang hlol maya lal khu ma chuan e hiau ka pachi ngate in ni mo zengti ziange ni ta le poi hai a om time ni ti in alo zot ngal soka rang chi nga chuan heile ipa in min ron tirani e tuna hian zolur khua chuan min run tumin anin pu cha meka engtika nge an ron tho chu don ti chu kan hrebik lo ma se arukin kan thli thlai ru renga an ron thok chu khar to in arin omlo ipa chuan heti hian min cha i Pasalțha le tlangwal enge mozat chu ron tho chu ti rang che ti in i u nau dang te po kan hril vek to a an ni po in Pasalțha le tlangwal enge mozat chu an ron tho ve don ani zolur khua chu min ron erlet thei to lo tura siam chu ipa thil tum berani e ti in an kalchan ber chu thukhu nei haulavin a soita chura lalkhu ma chuan zolur kholal pa chuan engtia ko mo hanbol ngam nge mo ani reng le fan ai lal mai in sai lo lal ni le thakara leng hi min do ngamang mo a thae ka Pasalțha te le tlangwal te chu idu zat i hruai theyang zolur kholal pa chuan keini lalngur liana tha te hi do mai chi kan ni lo zia a hre chiang don khopalom ati chara lalngur liana hi sai lo lal ro pui tak ani a van ku nga hi afapa ani nge ani buk pui kho Pasalțha keisa tale tlangwal somruk don lai mai chu zonuam kholam pan turin anin buat sai tangal chu ka chonhutlang her hun om vela rang chi nga tenen chuan anin zui chuak ngwa lalkhu ma chuan a Pasalțha te chu ral that lo chuan tu ma lo kir suang cheu mel ma ho chu atam thei ang ber wathat ula ropui takin kan lo muak don cheu ania ti in athang he ani chumi sana lian chingi in leng tlangwal te chuan an thian te chan chin chu an soi zui sap hloma tlangwal pakhat chuan khokhat lek beitura mi chuti za han in cha khom tak mai chuni zolur kho Pasalțha te chu eng ang fakowa huisen le thei nge mo an ni le ti in khokhat lek beitur si Pasalțha le tlangwal chuti zat an han in pun khom ta chiam mai chu mak ati thu a han soya lal sadot fapa thiam ko nga chuan
kapa soi ka hriat dan chuan zonuam pasalthate hian an ngam lo deuh emoni don ni an pasaltha chuan vor dar thuma ho mewa an tho chua po in eng ruai an ni lo chutian hnu mana atlan chezoka an la tangzui nia tongpong zuam ngot chi zong an ni to mel lawani a han ti chara an zinga mualkil upa fapa lo om ven he zawa chuan zolu ra khua so thole tur om map lovin an varun dar vek don alom le mi zan hi aya tam an va thok chuak don ania zolu kho pasal tha te chuan an lo chel hau lawang le an chanin mai an chan po atluk top nang a lo ti ve bai thunga lian chingi chuan a in leng te thu soi chu ngoi rengin a lo ngai thla ve kara aril ru chuan Challura kha a han hre chuaka angai tu ta viau mai pasal tharwal chuti zo chai chu engti kong zong ma in Challura te chuan an lo dang he om chai si lo chuti ani si chuan Challura te chu ral kuta an thie mokha ani om si a aril ru chu a ha ru tak zetani zan po areita lian chingi in leng te po chu an tho ta sap hloma lian chingi chuan o enga tinge in tho tak sup mai ni ala ma lom la thu ro ti in an han chel fiama ma se tlangwal ho chuan leng hon ar po a khuang ta e in nu fa po in chawin mutha dam po in duang nakzana kan lo leng le jok don nia ti in an chang hloma zolbuk lampan chuan anin zui chhota thlei hloma lian chingi chuan anu bula chuan kanu Challura te khua chu an run takin i ringem lo run ta se Challura te chuan an lo do hne kher lowang tiro ti in a han zota anu chuan an run tak don zong ani hmele chuti ni su sela kan khotang wal te po an kal top nang lalwan kunga hian a fate apunani sia Challura te tan chuan pasal tha chuti zo zai chu lo hne ngai na a om lawang tanpui tu thatak an nei te ni ngot lo chuan ti in a han changa lian chingi chu ril ruha mel takin a han thohala o enga tinge mani mihring pui te tha chaka an han man hlel ta ke em mai chu ni o midang ti buai kher lo hian mani omin om thewila tu po kan tha amuanga ral hlau renga angai lo tur ti in a han ngai tu azuya in dole in run renga hun man zong thlamuang taka har sia ma se Pasalțhate Khawvel chu in dona in na khata ma ni chipui te ngei po ni se mel ma an ni miau si chuan khongai na nei mi alawa ti hlum chu an ti ngei tur ani tlat sia an du le chak wang lam ngor lam ai ma in an za na hum hima an khuale tuite chu thlamuang takin omse an ti wang zo kani miau si Pasaltha hring nuna hian zong khongai na le mangai na te lainat na te hian mun an chan lo changa om fo thina ni lian chingi chu khokhat nula mel tha le fela an soyani boka ertu le I Ziaktu po anei nual renga chung ama ertu te zinga chuan anlal khonbol upamin lian chunga fanu tlang khu mi po abang bi khau lo mai le tlang khu mi hi nula mel che zok zong ani bi khau lova an khua phei chuan lian chingi aya mel tha ti tu po an tam ve viau renga ni ama ero chu tlang khu mi zia hian soisep akai ru viau maya nula si ni mi patel lova khosa theilo an ti ang deuh hi ani a an khotlang wal jinga hian uang du chu om sela chuan alaka hian uang thei turan tam viau to ang le apa khonbol upamin ani awang chawin amol pholo mai zok po a diktak chuan an lalpa nen po hian voitam tak chu an lo che sual dun to a tlang khu mi hian an lalpa chu pasalatan
anei thei mai a in rin wang ani pakhata ma se lalkhu ma hian ani tlang khu mi ai chuan lian chingi chu a mel du zok tlat maya hei wang hian tlang khu mi po in lian chingi chu a huat pha hle a arukin ti chiat dan tur azong tarenga ni khat chu lian chingi chuan thingphur tumin an lo lam chu pana a hriat mi lovin mualveng pathloi tlang lo ma chuan a lo zui ru reng maya lian chingi la chuan zui tu nei ti a in hre hek lo kalpa chuan a zai rat rata an lo a thlen vele a thingphur tur chu a fom hal sok soka a phur zo om tok vel a fom nga nu chuan thlama aluta achunga engthil nge lo thleng don ti hremi alovin thlam chuata chuan amuzal der dera chuti lai tak chuan tlang lo ma chu alo lu thut maya lian chingi chuan rang taka tho a han tuma ma se tlang lo ma chuan aron bong hal ruak maya chu vele lian chingi chuan iwa han zak theilo em ve thoro i zak chei lovem ni ti pa in tlang lo ma chu achum okoka tlang lo ma la chuan lo tin nge ya tuma wangin lian chingi chumna te chu tai wang se tluka po angai du der si lo lian chingi la chu a thei angin atang ve tlat bok si nen thlam chuata chuan an in chai dun ta thial mai le chumini kher chuan midang lo lamakal ve anom hau lo maya hei hi sherengin tlang lo ma chuan liani tang du lo mai ro tu ma in an ron chan chuang lawang che tu na tang hi chuan kan nu la ka thei nu ini to don ani ti pa in ngei om takin a han nui vel songa lian chingi chuan nanga nula ni ai chuan thi po ka thlang zo ke engwanga hetianga min tingam ngei ni izak chei lom ni ti pa in tlang lo ma chu a thei angin a beilet ve renga tlom mai chu atum bi khau lo mai arin ai dein nula chuan thrui alo nei zeka tlang lo ma po in chuti mai in athil tum chu ati hlo tling thai mai bik lo lian chingi chu thi tha tak mewa tang ani boka in pek mai chu atum lo chiang kher mai atan na sat ema wangin asil fen in bel te chu a phel pheng phung to a ataksa nonal tak te chu an lang war hai mai chung te chuan tlang lo ma chu ati phur zual ting mai si a rem lo hian lian chingi nau cho bom ko la mai chu a han khoi sak rama lian chingi thin rim chuan lo reng a hre chang to lo tlang lo ma samsiala chuan manin athatop chuan a han phi sak tang heng maya tlang lo ma po a bunghal dora lian chingi chunga tang chuan a let thanghal topa chu vele lian chingi chu a tho thuaya rang takin a chempui chu a chu hala tlang lo ma ron tho tum mek chu thin rim wanga o khur dot chung hian zak thei lo pa khoi nge ka han sat lum ha lo teang che ti pa in a chem chuan a tin ta vu mai le chu ta me uzong tlang lo ma chuan a hlau ta hle maya lian chingi chuan a sa du tak takang ti a hai hau bok si lo a che changam ta der lo mai a tira a lo suang to ang ngot khazong ani ta hau lo mai le oloi rut chung si hian khai liani ka thiam lo ani e min ngai dam sham ro a han thi chuak thei shama lian chingi chuan ka ngai dam mai don lo che lal hne na ka thlenanga ka chunga ithil ti man hi chu I mudon khop mai atia rang takin thama tang chuan a chok zui ngala thingpo phurta lo chuan a ho ta wanga lian pui chuan a fanu thu sei chungun takin alo ngai thlakara a thina rimin aril ru po ana kher mai le alung a oi thei thot lova lal hne na a thlen tange nge ni atu zinga chuan lal khu ma chuan a khon bol upa te chu kovin lian chingi le tlang lo ma chung chang thu chu an ngai tu ho ta ni lal khu ma chuan khaile kan kim to ani lom ni lian chingi te nu fa le tlang lo ma po an lo thleng ta boka kan thu buai chu I han ngai tu ton don teang ama sa in lian chingi nu khan thil lom zia han soi ma sapot te se atia
lian pui chu lal le upa ho ma chuan aron ding chuaka azam ve hle maya chu tiang hun le muna chuan ala ding chuang ai si lo lal le upa ten he na chuan tlang lo ma hian nimin chun khan ka fanu thing phur tur hi alo zui ruwa ka fanu lian chingi thing fam zo thlama a thut chol lain tlang lo ma hian alo pong suala ma se awan nei siamin tlom lovin atlan chuak thei shama a em le nampo chu man lovin aron tlan ho taringot mayani tlang lo ma hian athil ti a hian in chira hnekin tun thlengin ngaidam tak ngial po min ladil lova zolpu ka phei chuan ka fanu chunga a uang hial ni in an soya amiti dan hian min musit em maya sepui lo chuan kalung a oi thei lawani atia lalkhu ma chuan tlang lo man he na chuan lian chingi nu soi chu adikem enge soidu inei vele a hantia tlang lo ma chuan lalpa lian chingi nu thu sei khadot vekani e lian chingi hi kapong sual lava ama ero chu arem ti na nge in kan mudun thungani ti pa in a hoival vala lalin bang phen lama chuan tlangwal then khathian an in chal lai vel chuan lo ngai tha tlang lo ma thu sei ar hriat chuan an ho ho a kutan beng dura lian chingi chuan thinrim mai sen teu chung hian iwa han zak theilo em ve nang hian kapuan mor po I dek lo ti thero katlo mete min han ti vel chai chuni ti pa in tlang lo ma chu akok sok soka tlang lo ma chuan katlom chiang lutuk che o atira chuan I tang ve dewa ma se anulama chuan I do ta hle ni khamo a han ti let sala bang phena tang lo ngai thatu te chu an ho ho le dura nula chu ti zam an tumani pa foma zamo puin an lo rak vel chiama chu lal upa then khatin an lo khap wata lal khu ma chuan ani le liani tlang lo man asual lai che chuan in bul hnaya mi an omem ti in han sota lian chingi chuan chu tiangin midang an ka hre hau lo om se chuan ka au thom she in min ron chan nge yang atia chu ti lai chuan tlang lo ma chuan lalpa khamini khan tu ma lo lam kalve anom lova kan pathi chawin kan in tiam ruala athing phur tur kan fom zo nuwa thlama kan luta chuan I kan mudun tamayani alo ti ve thuaya lian chingi chuan miten ompa I do chiang lutuk e mai chemin sa chekatuma ngai dam min dil ruai anilom ni ati khum sia tlang lo ma chu angoi tarenga lalkhu ma chuan atoke in thu le hla chu kan hre chiang ta viau mai tlang lo ma hian lian chingi hi arem ti na nge in kan mudu ne atia lian chingi ve thung chuan ka du lo chung min sualani ati ve thunga thaile ka upa te khan zo du emo in neem a hantia khonpol upamin lian chunga chuan lalpa hanzo bel vak tu po ka shelave alo ti bowa lalku ma chuan chu ti ani zongin lian chinge te nu fa kha tap chaka lo om sela tlang lo ma ero khachu sum huna lo om bok ro se tlangwal ho po kha lo in sa seng hriang cheu atia tlangwal ho chu an thum mama an om na tang chuan an kal som ta hloma lalku ma bok chuan kha an thu sei kha in se thewa khati kha ania tu zok nge thiam in tia tu nge thiam lo in ti zok in ngai dan han soi te ule ti in upa te chu a han rona lian chunga chuan kei chu tlang lo ma thu sei khadikin karing mei chia zokin an du ve reng ani lo chuan mun fian riala engwanga mi pa tompui nge ani ang a ming chet na tur thup tumin thu buaya alalek ani fanglo mo a han ti bo boba roliana pa anti mai thin hlun chunga ero chuan ngoi te u nula kha atang huai ngam e mai tlang lo ma soi ang ngot khachu
ani ka ring lo deuh tlat mai ti in lian chingi tan zong chuan alo soi ve tlat maya midang po chuan an ngai dan sang chu an soi chuak ve naka an thu soi asai sa tanuai mai chuta zonglal khuma chuan thu apo cha angai ti she in ti hian a han ti a kan thu ngai tu lai hi ani na taka chuan tlang lo male lian chingi hi tollot nu pa ang main ka ti le tilo ti in anin hiala tu emezok zok hi chuan do tan soyani chu wang chuan ti hian ti ila thain ka ria dik zok arin chu kan nei theu mai thai ma se thiam chantir na tur khopa chiang a om si lo chu tiang bokin dik lo zo ka ngai lo nei ta po ni la thiam lo chantir na tur khopa an dik lo na ero hailan a har sa hle sia chu wangin sakei ngau se tir mai tha ka ti e aron ti chuak ta chara midang po chuan sakei ngau se tir mai chu thaperin an chia an lalpa chu fing po an ti kher mai sailo ni le thakara le nge chuan ro rel dan po an lo thiam na meu mai le lalkhu ma chuan lian chingi le tlang lo ma chu a han ko tira an hne na chuan ti hian a han tia in thu buai hi chu timaya rem fel chi ni in alang lova tunge thiam lo zok ti la chu hriat a har sa hle si ka upa te nen kan in ron tlanga sakei ngau se tir mai cheu kan ti tlang ta ni tlang lom sakei ngau se chu inga mem ti in tlang lo ma chuan ban deuh char hian ngame a han ti a lalkhu ma chuan ani le liani nang sakei ngau se chu ingam ve em ti in a han zo zui ve ngal zata lian chingi chuan thu dik hailan na turani don phot chuan ngam te reng mai ti in alo changa lalkhu ma chuan ole sakei ngau se chu in rem ti dun ta a kan sakei lutar a ngau le lam kha han la ro se atia tlang au pa chuan sakei ngau chu aron la ta thuaya lalkhu ma chuan a upamin lian chunga hne na chuan khaile tlang khu mi pa nang han ti vel ta che atia lian chunga chuan khaile ngun takin lo ngai tharo he sakei ngau hi kutaking chungin kanin khin na thuwa hian dot ka soi chuan tu na tanga thla voithum aral main sakein tu na angau ka se ang chi hian min se ro se ti in chamang ole tu na tlang lo man alo cham ma sa ang atia tlang lo ma chuan remel zathian kanin khin na thuwa hian dot ka soi chuan tu na tanga thla voithum aral main sakein tu na angau ka se ang chi hian min se ro se ti a champa in sakei ngau chu a han se a lian chunga chuan ole lian chingin a cham ve ang ati a lian chingi chuan tlang lo manena kanin khin na thu a dot ka soyani chuan tu na tanga thla voi thumaral main sakein tu na angau ka se ang hian min se ro se atia sakei ngau chu a se ve tanghala an cham zo nu chuan lalkhu ma chuan ole lalle upa te ma a sakei ngau se in chia in cham to a in thu boi chu atop ta hun le ni in aloron ti fi anga khuwa wangin adik zok le diklo zok aloron puangang tu na tanga thlawoi thum aral ma a sakein lian chingi se chuan tlang lo malaka tlom reng si in do tin atang ti na anianga ming chiat a hlawang tlang lo ma zok hi ase ani ero chuan lian chingi apong sual khan lo tling lo pui lo tling angin a in soya dot a soya wangin anun na in atuar ti na anianga thiam lo achangang tin tlang lo ma chung ten se pui an choi bokang salam nen ti in thu top chu a han soita a
lal ina tang chuan an tin dar ta sang hloma eng po ni se lian chingi chu ming chiat khat chuan a ming chata renga tlangwal ho la in amoi lo zong in a chan chin chu zolbuk lama an soina samai sia lian chingi tan chuan khua a omvereng po anuam talo hle mai ama ero chu sakei ngau se mewa anin khin na thu kha a hrerenga hunin a thiam zok le thiam lo zok chu ala ron hrilang chu zep na kemo Challura chu angai rungoi mai ani an khotlang walte chunga chuan athin arim ruteu maya ma se athin rim na chu ti lan ngam chi rual ani silo tlang lo mangei po chu voini khat alo leng le to a lian chiang chuan zak thei lowati in angei ru em maya ma se alo bechengot thiang bik silo lo bechewai se emo lo mutsan dai ta ang se tlang lo ma chu wal upa kianga avuyanga wal upa in thutlinga alo pomani vai chuan tlangwal rual thin rim chuan anin chu an lo soyemo kha anianga atan chuan men ngai na reng om to lawang chutiang te ani ta ka wang chuan lo lama bok anu nen an riak lut le tange nge ni tu te emo chuan an mel that na te chu an van nei puin an ming than pha hle thina ma se lian chingi ero chuan a mel that na chu awan duai puin a ming chiat pha hlau thung si tikhan bunga na atop le ta